KL Mizo Production atangin thirtu zawng zawng te chibai vek ule. Awle vawiin hi July ni 15 2023 inrinni a ni a. Tuna kan awmna hi Serchhip Sabzi Bazar tual a ni. Tukinah hian kumin kum tawp lamah hian Mizoram inthlanpui mla election kan nei dawn a ni a. Chumi chungchangah chuan mipui ngaihdan kan han zawt kual vel dawn a ni. Serchhip hi opposition bial Pu Lalduhawma bial ni mek a ni a. Tun tum inthlan lo awm turah hian eng party in nge sawrkharna la dawn? Mipui ngaihdan hriat a chak awm hle dawn a ni. A bul tan nan hei Serchhip bazar building chhung nu ho chawhmeh zuar te leh ah saser na lampang te a hnuai khuan saser na awm a saser na lampang te kan han zawt kual vel dawn a ni chuan nakinah remchangah ah hmun dang dang ami te kan la zawt kual zel dawn a ni ka channel i lo thlir zel dawn nia umm tunah bazar ah kan lut phei anga a chhunga thu nu ho chawhmeh zuar ho ah bul kan han tan dawn a ni. Hei hei sabzi bazar a nia ih hei ka pi atang hian bul kan tan e awle ka pi hei kan hma lawk kum tawp lamah hian mla election kan nei dawn a tun tum kan inthlan turah hian eng party nge tlinga inrin deuh. Congress ka ring. Congress maw? Umm. A tha e. Awle. Awle aw. Aw ka lawm e. Awle ka pi nang kan hma kumin inthlanpui lo awm tur mla election lo awm turah hian eng party nge tlinga inrin ve le? A sawrkar a ding lai ngat hi a tlin leh ka ring a ni. Maw? A thing a thing phak tur hi ka la hre lo a ni. Chuan maw? Aw le hei ka pi kan zawt ve anga ih ka pi kumin kum tawp lama mla election kan nei turah hian eng party hi nge Nang chaka inrin ve deuh le. Congress. Congress maw? Aw. A lawm awm lutuk e. Aw ka pi te hi aw hei kan hma kumin kum tawp lamah hian mla election kan nei dawn a hemi atan hian khawi party nge tin a inrin ve deuh le. Ah ka hrethiam ve lo ka ngaihsak lo lutuk a. Hei in pa mi aw nang ah ka hre lo rin mi a mipui ti ti atang te ah ka hrethiam ve lo a aw rin tur bik an nei lo ni maw se ni han si ang hei hi le se ni tia ka ti enge kumin inthlan turah hian eng party nge tin in rin ve le? Ah, ka hrethiam bik lo. Rin tur i nei lo maw? Rin tur ka nei lo. Mipui ti ti i hriat atang te. Ka ngaihsak lo em maw? A ni maw? A ngaihsak loh thei ve khawp mai. Ka ngaihzat na bak ka ngaihtuah hmun lo. Awle. Aw. Ka pi hi kan zawt ve anga hei kumin kum tawp lamah hian mla inthlanpui election kan nei leh dawn a ni a, hemi atan hian mi titi atang te emaw nangmah ngaihdan in emaw eng party nge tina han rin te nei ang? Aaa party hian ka inhmang em em lo a marawh chu mipui Kalphungah hianin ṭan hi la tlang khawp mai a, a ber tur awm hi ka van hrethiam lo em ve aw. A thing apiangah hian kei chu lawm tak hian ka pawm zel mai a. Chuti maw? Chu sawi thei aw, sawi thei vak ka van nei lo em. Aw, party mal han rin bik chiah i nei thei lo ni maw? Aw, nei thei lo mai a. Aw, hei ka pi hi kan zawt ve anga hei. Ka pi kan hmai kum tawp lamah hian mla election kan nei leh dawn a ni a, tun kan tum tun tum kan inthlan turah hian eng party nge tlinga inrin deuh mipui ngaihdan atang te leh nangmah ngaihdan atang pawhin. Tling tura han rin thiam dan chiah pawh ka hre lo e a. Ngaihtuah zawng a ni vak lo ni maw? Aw awle. A lawmawm lutuk e. Aw awle hei ka pi hei ih purun sen te alu te a nghathu te engkim mai alu te a lo zuar a kan zawt ve lawk ang e. Ka pi hei kan hma lawk kumin kum tawp lama mla election lo awm turah hian a mipui ngaihdan u hriat mipui tih tih atang te leh ah nangma ngaihdan pawhin eng party nge tling a in rin deuh le. Chuan a rin pawh ka la nei thiam lo. Tih chhan te la hla bawk sia boruak hi la kal mek bawk sia maw hriat thiam har lutuk. Nia tiraw a dik reng mai. Awle ka pi hei kumin kum tawp lamah mla election kan nei dawn a ni a. Tun tum kan inthlang tur ah hian eng party nge han tling tura inrin deuh? Ka la hrethiam lo e, chak an la inti vek bawk sia maw? Aw, mipui ngaihdan mi sawi i hriat atang te in la maw? An ngaihdan te nei ang. Ka ban sawi mai thiam lo ve. A la ti dawn chauh bawk sia. Nia tiraw? Hriat thiam a har rih a ni. A lawmawm lutuk e. Aw hei ka pi hi hei thlai chi lampang te a zuar a e hei hei saum te bekang te va zuar chi kim em kan zawt ve lawk ang a eh ka pi hei kumin kum tawp lamah eh mla election kan nei dawn a ni a tun tum kan inthlang turah hian eng party nge Tinga inrin, mipui ngaihdan, mipui ah mi tawngkam i hriat atang te in emaw nangma ngaihdan ah pawh ni se la, eng party nge tinga inrin le? Ka hrethiam lo e. Englo hei MP hi ka ring viau a mahse tun chuan ka ring leh tawh lo va. Chuan Congress hi an pawh deuh huam huam a ka ring mah mah tawh zawk. Umm ani maw? Aw a lawmawm lutuk e. Aw hei ka pi kan zawt ve lawk ang a hei he khai thil zawrh pawh chu grape te eh dragon fruit i va zuar changkang ve hei hei ka pi kan eh thil pakhat kan zawt cheng a kan hma kum tawp lam mah hian mla election kan nei dawn a ni a tun tum ka inthlang turah hian eng party nge tinga inrin vel e mipui ngaihdan mipui sawi i hriat atang te in emaw nangma ngaihdan pawhin Ka hrethiam chiah lo a Congress hi chu sawrkar se chu ka duh ber a chuti maw a lawmawm lutuk e. Aw hei le ka pi vaihlo vel a zuar a chaw lo ei mek a kan be tho ang a e ka pi hei kan hma lawk kum tawp lamah hian mla election kan nei dawn a ni a tun tum kan inthlang turah hian eng party nge tling a in rin deuh le. ZMP ka ring ve tawp. ZPM. Aw ZPM. Aw ZPM a ni maw? Aw. An tel hrim hrim ang a boruak a tha em mai. Chuti maw? Kei pawn ka vote ang. Aw aw hei ka pu hi kan zawt ve lawk ang a eh ka pu kha eh thil ei rih a ni maw? Kan be thung ang che aw. Hei ente kan hma inthanpui lo awm turah hian kan hma lawkah kum tawp lamah kan inthlang dawn a mla. Ih tun thut mai thlang turah hian eng party nge tling a in tling a inrin vel e. Ka tel lampang ka chu ka ka ngai chu tawh lo a. Aw. Ka tel ka ngai chu. Rin tur bik i nei vak lo mi. Aw. Aw. Ring tur a han rin tur a nei chiah lo a ni. Mawle a lawm awm e. Aw ka pi nang kan hma lawk kum tawp lama inthlan lo awm tur mla inthlang tur kan ni a tun tum kan inthlang turah hian eng party nge thil a in rin deuh le? E kum thawktu hmangaihtu pu duhawma PM hi a tun ta beisei. Aw aw i rin chuan tling turah ngai ang aw. Awle a lawm a lawm awm lutuk e. Aw hei ka pi te ho bazar chaw an lo ei mek a ih ka pi nangni ho ih hei kan hma kum tawp lamah hian mla election kan nei dawn a ni a. Tum tum ka thlang turah hian eng party nge tinge in han rin ve deuh le? A rin bik pawh ka nei chuang lo, kan nei chuang lo ni e tumah hian. Aw, nangni? A rin bik pawh kan nei chuang lo. Aw, rin bik nei lo maw? Aw. Aw hei ka pi te kan zawt ve anga hei kan kan hma kum tawp kumin kum tawpah hian mla inthlan mla election kan nei dawn a ni a tun tum ka inthlang turah hian eng party nge thil a in han rin ve deuh le. Rin pawh kan nei em em hran lo a. Rin bik nei lo maw? Aw, rin bik nei lo. Pathian in a ruat ruat a kha a thil tur ah ka ngai tawk tawk a. Kei chu ZPM ka ring. ZPM maw? Aw. Awle. A lawm awm te pawh. Nangni a dawrtu te ka pi. Kha, a dawrtu te kha biak lo cheu kha. Aw, ka pi hi kan zawt ve teh ang. Hei an tam te thlai chi hrang hrang a lo zuar a. Ka pi kumin kum tawp lamah hian mla election kan nei dawn a ni a. Tun tum kan inthlang turah hian eng party nge hminga han rin deuh te i nei em? ZPM hi ka ring ZPM maw? Tling se ka ti ngei bawk. A ni maw? A i rin chuan tling turah ngai ang aw? Ale, a lawm. Awle, ka pi hei kumin kum tawp lam mah hian mla election awm dawn a ni a, tun tum Kan inthlang turah hian eng party nge thing a inrin ve le? Nia, hriatthiam hi har khawp mai a, a ZPM te pawh hi an ting ve mai lo maw te ka ti mai. Che ti maw? Hriatthiam hi har khawp mai. Aw, awle awle. A lawmawm lutuk e. Lo inhralh chum chu rawh aw, hei sarep te i zuar a. Aw, helai hi ar sahna, ar dawr. Arsa dawr a ni. Aw helaia ka pi te ho hi kan zawt ve anga. Ka pi, good morning. Hei kan hma kumin kum tawp ah hian mla election kan nei dawn a ni a. Tun tum ka inthlang turah hian eng party nge hlinga inrin mipui ngaihdan inhriat atang te leh nangmah ngaihdan pawhin. A hriatthiam har khawp mai a. A tu mai pawh hian kan tling ang an ti vek mai si a, amaherawh chu mi tlangkam leh mi thusawi kan han hriat ah hi chuanin zpm hi an support deuh tlangpui chuan ka hria a, khawhran atanga lo kal te pawh kan lo zawt thin a maw, hei thing lian ka agent te pawh hmahniah ka lo zawt a, kan vai khian kan ni mai te an lo an rawn tia maw, an mahni thing tur deuh chuan kan ngai a, hriatthiam a har. A ni tak chu zpm chu in ring ta. Aw an deuh ber e. A lawmawm lutuk e. Aw saserna lamah kan saserna lam hi kan han zawt ve thuak thuak anga aw helai mi hi aw ka pu hei sai ser a aw chuan kumin kum tawp lamah hian mla election Kan ei dawn a ni a, tun chu hei thlang turah hian eng nge eng party nge sawrkhar a sawrkharna la a inrin vel e. ZPM hi sawrkhar hmel tawh lo maw ka ti nih chu. Aw chuti maw enge mipui titi inhriat atang dan te. Mipui mipui ho hian dun tam hmel riau a chuvang chuan a sawrkar ve tawh lo maw kan ti nih chu. A lawmawm lutuk e. Awle. Aw he lamah hian hei saser tuna kan awm na hi saser na a ni. Aw helai ka pi kan zawt ve anga ka pi kumin kum tawp lamah hian mla inthlanpui kan nei dawn a. Tun tum ka inthlang turah hian eng party nge sawrkharna la ai bik vel e? Zpm hi ka ring deuh. Maw? Aw, mipui an hian a tlang na em mai. Zpm kan sawrkar ang ka ring. Awle. Aw, lo insawi chuk chu rawh. Awle. Umm, hei ka pi te sa an lo ser a ni pawh kan be ve lawk anga. Aw hei ka pi thil ei thil i ei lak lawh viau ta a. Kumin kum tawp lamah hian mla election kan nei dawn a ni a, tun tum kan inthlang turah hian eng party in nge sawrkharna lai ring ve le? Sawrkhar lai ka ring. Sawrkhar lai mnf bawk maw? A lawmawm lutuk e. Aw an sawrkhar leh tur ang ngai ang aw. Aw hei, zir ang maw? Hei sa i lo chhiar a, kan lo ti buai lawk ang che aw. Awle awle. Hei kumin kum tawp lamah hian mla election an nei dawn a ni a. Tun tum kan inthlang turah hian an party nge sawrkharna lai din ve le? A zpm hian sawrkar a rinawm riau mai tun tum chu. Neutral anga lang te tin tuna SCP rawn duh avanga mnf a ruling a la awm te pawh hian tun tum chu zpm hi chhin ve ang an ti deuh zel mai a. Chuvangin zpm hi an sawrkar hmel e a. Inrin in beisei chuan sawrkar tur ang lai ang aw. Awle awle. A lawmawm lutuk e. Aw hei ka pu hi kan zawt ve lawk a ka buai viau na a ka pu kumin kum tawp lamah hian mla election inkhatpui kan nei dawn a ni a tun tum kan inthlang turah hian party in nge sawrkharna lai ve deuh le. Tunah hi chuan bawngkawn hriat chu har a, amaherawh chu ruling lai na na hi chu beisei awm berah ka ngai ang. Chuti maw? A lawmawm lutuk e. Beisei na chu beisei te chu sawrkar tur ang ngai aw. Aw a lawmawm e. Lai step a thu hi kan zawt ve lawk nge. E ka pu kumin kum tawp lamah hian mla election kan ei dawn a ni a. Tun tum kan inthlang turah hian eng party nge sawrkar na lai in rin ve le? Sawrkar lai nen chu. Aw mnf bawk maw? Aw aw an sawrkar turah ngai ang aw. A lawmawm lutuk e. Aw hei ka pu hi a sat a huam viau na a ih zawhna kan zawt ve leh lawk ang e ka pu hei kumin kum tawp lamah hian mla inthlan pui kan nei leh dawn a ni a tun tum kan inthlan turah hian eng party nge sawrkharna lai bik ve le. Aaa tun tum ka inthlang tur hi a la bik tur hi sawi thei har khawpin ka hria keimah chuan sawrkharna Han rin em em tur ka nei chuang lo kei chuan. Helai hi cha no sen leh hei Congress kan chuan leh lawk ang a kumin mla in kan lo awm turah hian eng party nge sawrkharna lai bik ve le Congress ka ring Congress maw a lawmawm lutuk e. Aw hei enge ka pu subject in zuar mi? Aw hei kan lo thutpui ve a. Aw aw. Rin ni apiang te chuan kan rawn ti ve thin ni. Aw thil kan zawt ve lawk ang che aw. Aw enge. Hei kumin kum tawp lamah hian mla election inthlanpui kan nei dawn a ni a, tum tum kan inthlang turah hian eng party in nge sawrkharna la a inrin ve le? Ka pumpui angah hi chuan ka hrethiam lo a, amaherawhchu Serchhip bik angah te hi chuan ZPM hi chuan sorkar na phei chun la mai lo maw? A pumpuiah chuan a thiam chiah bik lo maw? Aw, a lawm awm lutuk e aw. Aw, hei ka pu te dawr nghak hi kan be buai lawk ang a, zawhna kan zawt ve lawk ang e. Aw, ka pu, hei kumin kum tawp lamah hian mla election inthlanpui kan nei leh dawn a ni a, tun tum kan inthlang turah hian Eng party nge sawrkharna lai in rin le? Mnf lo te chu kan ring lovang a, mnf kan ring a nih chu. A ni maw? Aw in rin chu sawrkhar tur ang ngai ang aw. A lawmawm lutuk e. Aw hei ka pu hi kan zawt ve nghal ang e. Nang eng nge ka pu kumin inthlang inthlan in kan inthlang turah hian eng party nge sawrkhar in rin ve le? Congress le Congress ka ring bur. Aw hmun leh hmun ami pawh ngaihdan a inang lo a, a tha e. Aw aw i rin chu sarkar tur a ngai aw. A lawmawm lutuk e. Mnf mnf le tun sarkar hnuaiah chuan Maw i rin? Aw mnf le A lawmawm lutuk e, sarkar tur a ngai ang aw. Hei ka pi an tam lo tel mawlh mawlh mai a, an tam a zuar a, buai viau na kan zawt ve ang e. Ka pi hei kumin kum tawp lamah mla election kan nei dawn a ni a, tun tum kan inthlang turah hian eng party in nge sawrkharna lai inrin vel e? E mnf a nia. Mnf maw sawrkhar lai an sawrkhar leh ring aw a tha lawmawm lutuk e. Hei Pu Maluaia an tia ka zawt ve lawk ang e. Aw ka pu kumin kum to lamah mla inthlanpui kan nei leh dawn a nia. Tun tum kan inthlang turah hian eng party nge sawrkharna lai inrin ve le? E ruling hi chuan sawrkar leng chu. A ruling mla puk maw? Aw. Aw. Aw an A bang sawrkar tir ang mi a lo e a. Ni maw? E a lawmawm lutuk e. Aw. Khalai pitar kha zawt ve le. Awle helai ka pu lo kal kan zawt ve lawk ang e. Kumin kum tawpah hian mla election kan nei dawn a ni a. Tun tum kan inthlang turah hian eng party nge sawrkharna lai ring ve le? In join in sawrkarna an siam thei in ka ring. Chutiang a nih loh chuan aw. Party mal sawrkarna siam thei an awm ring chiah lo a. Aw a ni tak chu awle a lawmawm e. Aw helai hi stall a ni a helai stall ah hian kan lut ang helai mi hi nei tunu maw aw ka pi hei kumin kum tawp lamah hian mla election kan nei dawn a ni a inthanpui tun tum kan inthlang turah hian eng party nge sawrkharna lai rin vel e. ZPM hi a ni ve thei tawh mai lo maw ka ti. ZPM maw? Nang ka pu le i rin dan a sawi ve reng reng teh. Eh, MNF hi chuan tling tawh in ka ring lo maw? Congress a niang ra. Congress maw? Rin dan in ang lo pawh kan Chuan hei a customer te hi kan zawt ve nga hei hi ZPM ZPM maw? Eh, hmun khat a awm pawh ngaihdan a inang lo nual mai. Nang ka pi le i rin dan a sawi ve teh le. ZPM a niang. ZPM maw? A lawmawm lutuk e. Aw, in rin chu sorkar tur ang ngai aw. Lawma. Awle. Aw, helai hi ka pi ding hi kan zawt ve phawng teh ang. Ka pi hei kumin kum tawp ah hian mla election inkhanpui kan nei dawn a ni a. Tun tum kan inthlang turah hian eng party in nge sawrkharna lai in ring ve le? ZPM hian lian viauin ka hria. Eh, chuti maw? Um, a, i rin chu sawrkhar tur a ngai ang aw. Aw, a lawmawm lutuk e. Ale. Aw, helai tlangval hmel tha veh vuah mai a lo thu a, i thil zawrh pawh a changkang khawp mai. Zawhna kan zawt ve lawk ang che aw. Aw, hei kumin kum tawp lamah hian mla election inkhanpui kan nei dawn a ni a. Tun tum kan inthlang turah hian eng party in nge sawrkharna lai rin ve deuh le? Rin te nei em? Nei ve ka rin deuh chu ZPM. ZPM maw? Aw. Ah, i rin chuan sawrkar tur ang hai ang aw. Um, a lawmawm lutuk e. Lo inhralh chur chur rawh aw. Awle. Awle kha kha tun hun atan chuan kan hma mla election lo awm tur atana mipui ngaihdan kan han lak khawm theih chu ni rih sela hmun hrang hrang mite kan la rawn ti leh zel dawn a KL Mizo Production i lo thlir zel dawn nia. Yeah.